thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu Norway ya bong patum ti ani man la hian Norway ya hian nu pakhat hi oma fanu pathum ania a fanu te zinga a upaber chuan anu hne na chuan kanu changmin ur sakla sahem min zeilep tur min siam sak bokla ka wani na tong turin ka chuak don ani atia anu chuan a siam sakta ti chuan a fan upaber chu in atang chuan a chuak ta ni pon sutu nu pui doi thiam pitar hne la chuan akala akal chhuat chan te chu a hrilta chu doi thiam pitar chuan chumini chuan a ina omhri turin alo tia in hnung lam kongka atanga vo hoi chuaka enge a hmu ti hre turin alo hrila ti chuan chumini chuan nula chuan engma a hmulova ani ni na chuan a vo hoi chuak le a ma se engma ala hmu chuang lova ani thumna chuan a vo hoi chuak le chuan tolai lir sakor paruk hnu lo tlan lai chu awa hmu ta ni in chunga tlan lutin pitar hnena chuan a va hril ngal vata pitar chuan ole chu itana lo tlan ani chu ti in alo hrila ti chuan tolai lira chuan nula chu an chuan tira an tlan ta ngal ani fanu pahnina chuan anu hnena kanu changmin ur sakla sai min po min siam sakta che kawane na tong turin ka chuak done ati vele a anu chuan a siam saka ti chuan ani po chu a chuak ta ngala pitar hnela chuan a thleng phei ve ta a u ang bokin a thil tumte a vashila atuk thumna chuan tolai lir sakor pali nu hi a mu ve ta ni pitar chuan ole chu itan a ron tlan ani chu ti in alo hrila nula chu an chuan tira an tlan vele ta ngala fanu pathum na chuan anu hnela chuan kanu changmin ur sakla samin hemhin ta che kawane na tong turin ka chuak done ti in a hril vele ta anu po chuan a siam sak vele a ti chuan fanu pathum na po chu a chuak ve ta a ute pahniang pokin doi thiam pitar hena chuan akal ve ta ngala chu pitar chuan kongka hnunglama wadak chuaka enge wa hmu thei ti en turin a local tira alo le chuan engma hmu lo thu aron seya ani ni na po chuan avadak chuak na engma amulova ani thumna chuan avadak chuak le a pitar hne na alo le chuan engwak ma hmu lo thu le bong padum kongakal chunga lungleng tak zai ni om tak chau a hmu thu a hrila pitar chuan chu itana lo kala ni chu alo ti tameya chu thu hret vele chuan chu nula chuan a hlavin alungai te em meya mase an ron choi kanga bong chunga chuan an ron hlanga an kal ta ngal ani an kal char maya an jing kong chu an zo rei ta boka nula chu ril tramin a thidang don tamaya chuta bong padum chuan kabeng ding lam ami kha eila kabeng velam ami kha in bokro ti chuan iman vele kan kal le ngalang atia bong pa hrilang chuan a in ta a har song tamaya ti chuan an jin kong thui tak chu zo in an kal le ta char maya atopa chuan khes lian le moi em mai hi an huta ni bong pa chuan sota son jan ni kan ria kang ka u mi pa chen na ani so atia ti chuan chulai hmuna chuan an vakal thleng ta nula chu bong hnunga tang chuan an hlang tha in chunga an throi lut ta bong pa chu a omna tura an din tir boka atuk zinga bong chu an throi hoa chuti lai chuan nula chu parlor moi le tlasut mai hian an throia chuta chuan apple moi tak mai hian pe a minung dam ten mang an na top khok an tor anga ator ma lo chu ti chemai lo turin an hrilani ama ang bokin bong pak chunga chuan an hlang le ta ni
thui takan kal nu chuan an pia ama ai moi zo castle an pule ta chu castle chu ama an kal ai thui an kal nuwa chau an thleng ani chuta bong pa chuan suta son zan kan ri anga yang ka una pa upaber do tu che na ni so atia chulai mun chu an vathleng ta ni nula chu an hlang thalea in chunga an thruaya chuti line bong pa ve thung chu an na thona lo lama an da atuk zinga chuan nula chu pindan ro puile moi em mai a hian an thruaya chuta chuan per thei thaber chi hian pe a ma se chu per thei chu minung dam ten an har san na to azonga khir khan ber ang chi ato ma lo chu ti chelo turin an hrel le ni a chan po chu tiang ato ka ni chuan chu per chuan a san chuak thei don ani ti chuan a ma ang bokin bong chunga chuan an hlanga an kal le ta kong thui takle har sa tak mai chu an zo le ta chara a to pa chuan castle lian ber mai chu an hu thei ta ama an mu te ai po chuan a hlabera a lian ber poka bong pa chuan suta son zan kan ri ngai don ani so castle so ka una pa le ano pang ber chen na ali so atia an vathleng ta ni nula chu an hlang thale a an throi lu ta bong pa chu an na thon huan lama an omtira atuk zinga chuan nula chu pindan moi le ro pui ber mai a hian an throi ta theite tui ngai ber mai hi an pe a midong tam ten an har sarat to azonga akhir khan chi atong ani ngot lo chuan ti chelo turin an hril le a chuta bong pa chu an ron hruaya anuwa chuan nula chu an hlang chawa ti chuan an kal le ta re tak chung an kal le nu chuan mun ruam lai phaizol omna mun nuam lo tak le thim ro mai hi an thleng ta chuta chuan an dinga nula chu a chuk ta bong pa chuan sota tar so kawa be chung in heta hen min lo ha kang che lung chu a hen lo thula kalo le ma lo chu ikute mo ike amo lo ti chereng reng suang che ani lo chuan ka ron jong hu thelo mai ang che chuan ibul vela engkim mai hi alo pol phut chuan ka chak ti na ani nga ma se a sen phut chuan ne ka ni ti na aniang atia nula chu lungchunga chuan a thuta ran maya hun chu kal zela an kina chuan abul vel chu alo pol ta phut maya nula chu alom lutuka akal pui pa chu a chak zo ka ni ti a hriat chuan a kele lam chu khai kangin a kele lama chuan an chep ko kal ta bong pa chu lo let le in a ron zonga ma se a ron hu thei ta reng lo ani nula chu re taka thuwa a chau ne thlengin a tap ta a to pa chuan a thowa akal ta kal lalom tur po shelo chuan akala a to pa chuan dar thalang tlang om na hi a thleng ta chu tlanga chuan lon la tuma ma se a lon thei reng lo maya chu tlang bul thut vela chuan akal kwala trap chungin kong a zo zela a zong zel boka a to pa chuan thir deng tu in omna hian a thleng ta hlol maya chu thir deng tu chuan atana kumsari na a tho sakani chuan dar thalang tlang a lon thei la tur phekok siam sak alo tiama kumsari alo ral chuan nula chuan thir phekok chu a hlo chuak ta ni a phekok pun chuan dar thalang tlanga chuan lon chhota chuta chuan puan chu tu nu pui chen na hmuna a thleng ta hlol maya ani chuan pasal tha leno pang tak pakatin a thom hno thisen kai hnuang mai suk tura a ron pek thu le chu a thom hnu su tu chu tu po ni sela nupui ta na anei tur thu te a hrila chu puan su tu nu chuan a chau hnek thlengin puan chu a suwa a fanu te chu a suk tir ve a ani po chuan chu pasal tha leno pang tak nupui ni thei in be se in an suna samaya ma se su eng ang ma sela thisen kai chu an sure thei lo ani chuwang chuan chumi khwalula chu suturin anti ve tongot meya ani na han suk chuan anoi na lai piang a thisen kai te chu a fai duak zela a to pa chuan a su fai ta sar meya chu ta pon su tunu chuan chu kor su fai tu chu a fanu ani thu chu pasal thane la chuan a lo hril ta ni ti chuan pasal thale a fanu upazok chu in nei tur an lo nei ta a chu ti lai chuan chumi khwalula om chu anuam zan lova a chan po chu pasal tha chu alo hmang man em to mai hi alo nia
chuta a apple kha hre chuakin atike ta a chunga chuan rangka chakte tlero man to ber ber chi hi chutiang em hom chutiang em hlu alo mu ngai lo ang chi te hi alo oma pon su tu falu upa ber ne na chuan I pasal nei tur hi ni khatin tol hlala a pindana zan khat che akyanga ko min phal sakla heng zong zong hi ka pedon chenia atia chunula chuan lo rem tia ma se chu ti lai chuan an nu ber chuan pasal tha in tura mutna hlo lo tela chu chu a in tira pasal tha chu amutui em maya atuk zinga chau a har chuaka chu zan chuan nula chu zan khwain pasal tha bura chuan omin atrapa azai boka itan kumsari hna ka thoka itan dar thalang tlanga kalona ikora thisen kai ka suk fai sakcha enga tinge ilo hara kalami lo hoilo atia atu ka chuan amang ang maya engtia ti tur nge ti po ashelova ti chuan a per chu atike le ta a chunga chuan tlero apple chunga mi ipo a thale man to zokhi alo oma chu tlero chu zat khat dang pasal thamut na pindana awm le theinan inrem siam puinan amang le ta chu ti line pot chu Peter John pasal tha chu mutna hlotel alo intir le a chu wang chuan chu pasal tha chu tui takin zan khoi na mu hi le a atuk jing a har vele chau ani nula chu zan khoi na pula omin atrapa azai le boka kumsari chungi tan ka thoka itan dar thlang tlanga kalona ikora thisen kai ka suk fai sakcha enga tinge ilo hara kalami lo hoilo atile a chuti chung chuan amu hil tuina samai sia nula po chuan a beise na nei zong zong te chu a hlo zo tre to ni ma se chu mini chuan sapel tura a chhuana mi tu te emoin zan lama amut na pin dana tanga room thom le trap thom an thiat chu engwange ti in an lo zota chu pa chuan eng thom ma ka shelo ti in a changa ma se an di chuan chu tiang thom chu a om ngei thu an thil tat boxia I chuan chu tlangwal chuan eng thil nge ti hre tura har kala om chu atum ta ni azon thumna tura ni to a nula chuan beidong taksi beise la nei deuh boxi chuan a thei te chu atike le ta chu thei te chunga chuan a hma mi te ai po a lu em mai tlero hi alo om le a hma ang bok chuan por su tu panu nen chuan anin rem siam le ta Peter la chuan tlangwal in tura chuan mutna hlo alo pol le a tlangwal a han pek chuan tlangwal chuan chumi zan chuan pol thum ani lo chuan a in thei don lo thu alo shila ti chuan a pol thum na tura ta na khoi zu la tura a kalbo lo plan chuan tlangwal chuan lo pai veka a vai na in zova a ron ngai pha ti chuan zawai muturin an kal ta hlomani chuta nula chu angai ang bokin kumsari chung itan ka thoka itan dar thalang tlang kalona ikor thisen kai ka suk fai sakcha enga tinge ilo hara kalami lo hoilo ti in azai le ta tlangwal chuan azai re chu hria in alam chu a hoita nula chuan a chunga thil thleng song song te chu a hril ngala tlangwal po chuan a chunga thil thleng song song te a hril ve boka pon su tu te nu fa chu akan hlum tira ti chuan an pahnih chuan anin neya hlim takin an omta ani top ta